Russia le Ukraine indonakal mek zela Russian force tachun Ukraine khawpui pakhat Kherson city chu bomle ralthom chi sang ne na nasataka bain Russian Sipai te control na hnuaya he khawpui hi awm ta ni tin The Washington Post chuan an report ani Ukraine khawpui dang habik takin Luhansk le Donetsk province nai vai vela an khawpui poimo ta chu ahim talo le boka Kiev khawpui po hual me kani bokani Ukraine mipui zingah BBC in interview hanai na chuan anram veng him tura capen chuak thin Ukraine mipui zingah hmeichhiate chu Russian Sipai te hian an pawngsuala chumi hnuah chuan an thatta ni an tia hetianga an pawngsuala an thatak te hi thahnem tham tak anom to niin an report bok kumsang ni som ni le pani March ninga ania Rainbow Mizo Channel thlir tu te chibai vekule video kan huang hian hemep hi Soviet Union hunlaya Russia opna hnuaya omvek Soviet Union member ramte ania heng ram som le panga te hi inzom khomin Soviet Union kha andinta ania mase Soviet Union hake dar hnu khan ramte takte te a in thren rangin Latvia te Lithuania te Belarus te Poland Slovakia Moldova Hungary Romania Serbia le Crimea Georgia le Kazakhstan te ania tichuan Russian en hian an vain ramsom le panga an chuakta ani Russian President Vladimir Putin chuan heng ramrang an lakatranga loin dang to te hi hui khom le a zom khoma Soviet Union din thar le hi athil tumber niin an soya mase Soviet Union ang khan ram khat rorel na hnuaya om thei to lo ma sela Russia in a control na hnuaya heng ramrang som le pali te hi anom reng theina turin inram na thuthung te Asia pui zunga mase heng Soviet Union ramjinga tranga kedarta te hian Europe lam hanbel tak zela wangin Vladimir Putin chuan ahun chunga Soviet Union ram te hi hui khom le ngai tumin alal hun chung po an constitution tidang lamin apot seita ani mase heng ramrang te hi a then ta chu European Union member ram te ania then khathi NATO member rama anlo tel to boka tichuan Ukraine President Volodymyr Zelensky hian Western ramrang hroi tu tele European Union te NATO hroi tu te tunthleng chuan khowela superpower tia ansoi United States of America anram hroi tu te natak takin engwangin nge anor thina Ukraine hi atluk chiat chuan intur vedonani tia asoi fauthin hian chan pakhat anayani Japan media lian tak mai hazios chuan han report danin Europe khomol puya om ramjinga chuan Ukraine le Russia te hi ramlian ber ta jinga mi ania tuna hian Russia ramchunga mipui chengzong hi mi makta doi za somli le pali vel ni in chut ania Ukraine ramchunga hian makta doi somli pali vel chenga chut ani bokani tichuan Ukraine thenom ram western bel tu te Poland te Slovakia te Hungary Moldova Romania le Serbia te heng ramrang te a hian Ukraine mi pui za ve po chen lo na hi mun tam tak awmani tichuan Ukraine nai bertu Belarus ramlian tak mai chuan Russia athop lat boka hetiang hi ni wangin Russia hian Ukraine hi alani chuan heng athen ram te takte te hi Polian tak zom ni masela tuna Ukraine arunang che hian olsam takin voile khata arunanga Russia hian alak chun zom zel thayani ti hi Ukraine President Zelensky chuan angai dan ania chu Russian President hian athil tum ani tak chuan Ukraine hi Soviet Union atanga indangta ramke dar te takte te maite beina tan hian Sipai hmun puyatan hmangin helai hmun atang hian heng athenom ramrang te hi Zelensky hian asayang hian olsam takin Russia hian alamai thaidon ani nimin lamatang to khan Russian foreign policy hi nasa takin soizui hani toa mithiam tak ten ramrang atangin an chuina tangpon Ukraine president in pui mek hi thildik takle thilthleng thai chiang tak ania tuna hian Russia chakna thrui laka Ukraine hi venghim tura European Union le NATO te US te hian an Sipai te Ukraine ramchunga hian an thon lut lo ni chuan
ยุโรปรำทุกเชียดเวกไทยนตุรขบรัสเซียเฮียนมาลากนเลียนทำตักอลารอนกัลปุยชุนจอมเซลโดนันีอันเตียขเวลรำสังเต็นเอคโนมีละมาเชกนะนัสตักมายารัสเซียลักะอันกัลปุยเมกลายเฮียนนิกายนิวส์เอเจนซีเฮียนฮันรีพอร์ตดันจวนอามาได้ยตรังโตขันรัสเซียเฮียนร่วมมันนะอาลาเซียมเฟลเวกตัวแห่งเชกนะจิสังลักะจังะหิมตะกะอัตัลชัวไทยนตุรเลอันรำเอคโนมีฮีวยเล็กขตาอัตลักเชียทุดเหล่านาตูรินปอลเลียนตักไม่บริกส์อันติจูอาดินตากันเชียเทวังอินบริกส์เฮียนรัมปังอาอันอมาแห่งรัมจิงาเฮียนอินเดียโปอัตเทลเวนีติจวนบริกส์รัมตันเนนะอินดอร์ตันนั่นแหละปอยซาอินแข่งต้นนาตานเฮียนรวมมันนัทฮาร์อาลาเซียมโตบกาสวิฟกัลตังอาปอยซาทรานสฟาร์นาจงตัดจูทักแข่งอินแห่งบริกส์รัมสังตันเนนะอันอินดอร์ตันนาตานเฮียนรัสเซียจวน International Transfer System ทาร์จูอามาได้ตรังขานอาลมังจันโตอันนี้ยูเครน President Zelensky จวนเวสต์รันรำช่วยตูเตเลในตัวช่วยตูเตเฮียนอามาได้ตรังรัสเซียอินปวดจาดานฮีแห่งมาอันเสถียรลวันนี้อาทิยายูเครนฮีรัสเซียลักาเฮียนอัตลุเชียนิจวนยุโรปรำทุกเชียนนัดจูอาดตากันมูเลตุรจูนิตีนอาลใส่ลังโฟโต้ทรีนานิจานแทงขานยูเครนจูนัสตะกินไปอานิเจลาวิดีโอกันห่วงเฮียนอาเซนลาร์เฮาเตฮียูเครนรำชูงะรัสเซียนสิไปเต็นอันอบเบนนัวอมโตเตอันนี้อาเซนอาวาระอินทรีลเฮาเตฮีรัสเซียนสิไปเต็น operation ในเมกาลักไงตุมาอันไปน้ำหุ่นอันนี้ตุนเทงฮิจวนรัสเซียเฮียนอินนูโดฮีอาตุมเหลาเลียขเวลรำสังเต็นอินดาวนาติโตปะอินเบียกนักลปุยตุระอันนอร์นัจูโนลินตุนาชวนอินเบียกนาหุ่นจูอาตบตัวกงจูคาร์อันนี้ตัวอินโดนามัวลาเฮียนจินเฟลอันนี้ตัวโดนันีอาทิรัสเซียนประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินเนนาเฮียนยูเครนประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกีเตฮีไม่ชนะอินเบตูรินรถนาตัมตักอันเทนามาเสจุงจงจูรัสเซียนประธานาธิบดีปูตินเฮียนอันนอลเวกโตอันนี้อัลจาซีราชวนฮันรีพอร์ตดานินนิซานาคานเครมลินชวนทุชัวเซียมินยูเครนรำชูงะ Southern Provincial Capital ตียาอันไซทริน Black Sea ตรังะละวักละวอม Kherson City จูรัสเซียนสิไปตะเฮียนอันละตานิติอันปวงะเฮขปุยตรังเฮียนโอเดสซาขปุยฮีอัตไนเอมวางินโอเดสซาขปุยปอฮีละเลไม่ตูรินตุนาเฮียนออลซัมตะกินเกอันเป็นไทยเรงนีอันติบอกรัสเซียนอินดาวลงตะจวน Kherson City ฮีBlack Sea อัตรังเฮียนนัสตักไม่มิสไซล์และร็อกเก็ตมังอินอันกาปาเฮตียงอันไซวักนัวเฮียน Kherson City หัวตูรัสเซียนสิไปตะจวนเฮขปุยฮิลูจิลินอันทุนุนนันหัวยาอันดาตาอันนี้ Kherson City มายอรินอาศัยดันจวนเฮตียงขปุยปุ่มปุยอันลักมาลกเฮียนทุชัวอาเซียมากดไล่มุนสังรัสเซียนสิไปตะจูมูตูร์อันอมเดวรังตัว Kherson City Council ปันนักกงปุยตะจูรัสเซียนสิไปเต็นอันลวกขัดเวกนีนอาศัยจันปุยนะอันมาโมเซียอาศัยนูลกะ Kherson City ฮีลักอันอิจุยตาอันนี้ติดชวนเฮขปุยไม่บักเฮียนขปุยสังตะฮีอันหิมเหลาเลตัวยูเครนรัมรียุโรปรัมเดบลำนิลาวจงจังชวนรัสเซียนสิไปตะเฮียนอันนอร์เบตเมกาเวสต์รันลำนายเฮียนขปุยปอยหมออันเลาดาวักบกซีลาวะลาวิฟขปุยเฮียนโปแลนด์อันไหนเลียให้ฮีขปุยปอยหมอเวสต์รันเฮาเดปะอมชุนจูอันนี้เดวมายาอัลจาซีราอินฮันรีพอร์ตดันชวนเฮตียงอันนี้วังเฮียนยูเครนรัมปุ่มปุยฮีอาหิมตะลาวเลียขปุยสังเตปอหัวลเบอินอันอมเมกวังอินเอเลอินสัปไลน์นักงอาปอฮาร์สันนัตัมตักอันตกตานีอันตียารัสเซียเฮียนยูเครนอารุนจันติระจังคานวอินฮีอันนี้สมนะอันนี้ยาอันนี้กัวนะนิจานจันไลเทงคานยูเครนรัมชงจูอาหิมเลวเอมาวังอินอันนุนนะหุมหิมนะตุรตานะรัมดังอัตลันเชียฮีทรันเนมทำตักไม่อันอมตัวนิจานจันไลเทงะอัลจาซีราอินฮันรีพอร์ตดันจวนยูเครนรัมชงตรังะมิปุยรัลตลานรัมดังปันจงเตฮีอันวาอินนวยสมปัสสรีสังกัวจักวัวสมสรีเลปารุกอันติงโตนีอันตียาโปแลนด์รัมกัลตลังะเวสต์รันรัมดังเตะตันเชียเตฮีมีนวยขัดสิงขัดจริยสมสรีเลปารุกอันติงตัวโปแลนด์รัมชุงะเฮียนนวยรุกสิงลีสังกัวจักวัวเลปทุมเวลรัลตลานอันอมตัวบกาสโลวาเกียเฮียนสิงกัวจัทุมสัมดีเลปกัวอันนี้ฮังการีนวยขัดสิงลีสังลีจัสรีสมทุมเลปเรียดรัลตลานอันลุตตัวบกา
Romania hian singa sangsari za somkole pahni an lut to boka Moldova raltlan mi noi khat sangthum zani somnga le pali anom to bok ani tin Belarus a hian Ukraine mi le sa hi lut anom nuala heng mi te hi Belarus nena inzom na nei nupui pasal in nei na konga Belarus nena in chung khat na nei ania mi zathum somriat le pali vel Belarus a hian an lut ni in hriat ani bok tin Russia ram chunga hian Ukraine mi le sa hi mi thanem tham tak mai na thoka aizunga omek tele company hrang na thok tu ta chu mi singa sangthum zathum vel an omek bok ani Russian Sipai ten nimenjing lama an lak tak Zaporizhia nuclear power station kha alo lian tham hle maya Ukraine ram chunga electric power an man zong atanga chuta za somli ai tamma chu Zaporizhia nuclear power station atanga pek chua hi ania helai hmuna hian kangmai achua tak vaka wangin radioactive zungzam ta chu mipui tana laom khopin aput chuaka andrina wangin shutdown hal ania nizan lama media hrang ten an report dan chuan helai hmun atanga nuclear zungzam put chuak mai thaidin hmuna adin thu an puan chu Zaporizhia nuclear power station na thok tu ta hian inka haina puanglai lok turin Russian force nena hian an nge na local levela he imbiak na hi kalpui ni in soi ania ti chuan helai hmuna sipai ho tu tele na thok tu te imbiak remna angin inka na hi cholsanri ania heti chung hian radioactive material omna chi hrang ta chu shutdown ania hetianga shutdown ani ta ka wang hian power supply unpack chu tam tak ta chu athita Ukraine khopui tam taka power supply in dailona nasatakin athlengzui ta bok ani nizana vekhan Russian force ta hian Ukraine khopui pakhat Mykolaiv chulak tumin he khopui chunga hian Russian sipai thanem tham tak mai an luta khopui chunga tranlo kho tu Ukraine force ta hian nasatakin hanlo kapleta indona lian tham tak mai achuaka Ukrainian Turkey nena tranga andon drone ta chuan air strike andon nei ta hei wang hian Russian force ta hian harsatna antok ta ani mase Turkey drone te chet na sul nu hi video footage chamo camera thala ke mopo phal ani lawa Turkey sarkar chuan an drone in thil ati thaidan hi khovelin ashriat hi andu lo wangin Ukraine nena hian heng zong hi thup turin an lo hriat tirlok tonin Al Jazeera chuan an reporta Reuters news agency chuan an report danin helai hmuna indona rap thlak tak mai achuan huloka hian Russian sipai ta chuan dodal na lian tak mai an ma chhonta ka wangin anral thuam chi hrang ta chuan oil le fuel chi hrang te an tla chamta hei wang hian Ukraine khopui pakhat Mykolaiv city tang hian anral thuam le motor chop hian sipai ho ta hi anin khalchuak le ta ni in an report ani he report hi Reuters news agency nena he khopuya governor Vitali Kim chuan a report ani kan soita kangkhan Russia kuta hian Ukraine hi atlu chiani chuan western ram hrang ta hian an tur ve ngai donin President Zelensky chuan a hria Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan nizana khan Europe ram hrang ten an lo ngai thak turin TV a live in thuchah asoya European ram hrang ta chuan an khopui hmun hrang ate ko thlir ate big screen in ti chuakin mipui tam tak an pung khoma Volodymyr Zelensky thusai hi an ngai thlathup mai ani President Zelensky hian Europe mipui te chibai buk na thu asoi nuwa hian athusai masak bera chuan Ukraine hi Russia sarkar laka hian atu chiani chuan Europe hi ading chuak big don lawani atia he indona hian nena kan changzo lawani chuan nangni point ne na in chang big don lawa in tluk chet na bul in tran na tur ania chu wang chuan in ngoi rang tur ani lo atia tun hi middalang maya khomulo tura in mai mit chin san hun ani lawani atia Ukraine hian ne na changani chuan Kawngzawh ne na ani don ani ti hi chiang takin ka soi du ni atia chu ne na chu khovel pumpuya democracy ram ta ne na ani don ani atibok Russia chuan salang main ami puita chu Arab beta chutianga salang maya kan omna thim takatranga nena eng ro pui tak mai kan hmuna tur chu ania mi puite zalena tan nena kan changdon ani atia he indona nunna chanto zong ta chu azazia asoya
hemi soi nu loka hian hun engemaw chan chu ngoi rangin awm bawk ani hetianga angoi rang nu hian athuron soi chhun zom le chu Russian sipai te laka an nun na hlan tu te hian Europe ram ven himna tan an nun na an hlan ania chu Ukraine mipui te ril ruput hmang ania Ukraine thinlung dik tak ania heram hoi thilti dodal tur hian ronding chuak turin ka aw cheu ni atibok Azios le Interfax News Agency ten han report dan chuan Ukraine President in nizana thuchah asoi hi Europe khomol pui ram zong zong deuh thoin an ena hei baka hian Europe rama khopui lian tak taka European Union chu Ukraine tran pui tura ding chuak turin mipui ten an awa kotlaya awrualin rally an nei mup mai bok niin han report ani hetilai hian Newsweek le BBC chuan Ukraine ramchunga hian Russian sipai te chet dan chu rap thlak tak mai ania ram le ram indona dan chu nasatakin an bo chia hmeichhiate pawngsualin an that zui ngala hmeichhiate ophot chu hunram chang an hmuni chuan Russian sipai te hian an pawngsuala an that zui zelani tin an puanga Kherson city in beina athen lai po hian Ukraine Foreign Minister chuan he khopui chunga hmeichhiate tan chuan a him talo hlemaya Russian sipai te hian hmeichhiate an pawngsuala an thatani tin alo pawngzar to boka hetianga Russian sipai ten in pawngsualna an tran hun hi zirtopni atang khan ni in soi ania CNN in han report dan chuan Kherson khopui la tura Russian sipai ten beipui an thlak mek lai hian lau thong le chi ai takin he khopui chunga mipui te chu anoma mase mipui tam tak te chuan an khopui veng him turin an sipai te an tran pui boka hetianga thila thlen mek lai hian Russian sipai te chuan mipui ten lau thonga an in lam an pan theina turin hmeichhiate chu an mana an pawngsuala an kaplum zui ngal zelani tiin han reporta nimin zirtopnia khan hetiang thil thleng hi tam tham tak mai awm thu Ukraine Foreign Minister Dmytro Kuleba chuan asoibok Reuters News Agency chuan hei hi thil thleng ngai ni in hriat ania mase afin fiana engma nei thei anilowa indona tuala achangzawa tin Russian sipai ten he khopui hi anobzui ta ka wangin thil thlen dan hi finfia lei thei anilowani antibok hetianga report awm nuwa po hian UN Security Council chu alangoi zui ta zela kumsang ni le pariata khan UN Security Council chuan resolution anlo nei towa hmeichhiate le hmeichheno pangte po ni sela indona hmuna sipai ten tharum thoin hmeichhiate hi an pawngsual turanilo pawngsual mai baka hian heng hmeichhiate hi hum halin silai le ralthum dangte hmanga lauthong takanor bea TGI hi phalani lo tiin resolution anlo siam to ani CNN palai journalist Nora News chuan a report danin he khopui chunga cheng meiche pakhat Zorina chu interview annaya Zorina hian asoi dan chuan tuntruma indona hian an man ropoi mo tak mai pakhat le Russian sipai ten thil war tak mai le an chin thin pakhat chu hmeichhiate vau beta pawngsuala an tha hi ania tuna chuan kanram veng him tura civil mi hmeichhia in pe ho zong zong ta chu mani ina kan thuta ni atia achan chu keimani mi malthira lauthon kan nei wangani atia lauthong takin kan oma engtiklai point pawngsual hi tok ve mai theidin hmuna kan dinga Russian sipai tenen hian kanin ebrang boxia mase ni minatang khan Russian sipai te hian nasa takin hmeichhiate pawngsual hi an ching thara chiang taka ka hriat pakhat chu hmeichhia kumsom pasari mi chau chu sipai te hian manin an pawngsuala hetianga thil athlen nu loka hian an kaplum zui ta ni atibok lauthongin chi ai hle maila kanram chan tur hian kepen chua kan dua mase ramtan hian engma kan tingam talowa hmeichhiate chu kan ina kirin in chunga kan thuta top mai ni ati Newsweek le Azios ten han report dan chuan hetianga in pawngsual na hi athleng don ti ama point think tank than khat ten anlo soilok towa anlo soilok ange in pawngsual na chu athleng chauta Ukraine Foreign Minister Kuleba chuan asoidanin nasa takmaya kan khopui chung anron bom khan Russian sipai ta chu khopui chunga anron lut zui ngala meichhiate chu manin walau takle langsar tak main an pawngsuala meichhedang tam tak te po manin an pawngsual zui zela kha khan har satna lian tak mai min thlen ta ni atia
international law chu Russian sipai te hian zalo takin an palzuta Ukraine hmeichhiate chu Ukraine khawpui chunga nge Russian sipai te hian an pawngsuala hetianga pawngsual tok Ukraine hmeichhiate hi an tam hle tawni atibok ti chuan newsweekin an report dan chuan hengthil zawng te hi indona muala cheng an lan yawang le hengthil te hi athleng nge ani ti nem hne na tura khovelin finfia tur chuan harsana tam tak paltlang angaya mase Russian sipai te hi hetiang hian an chenge ani chuan finfia thuai alani donani tin an report bok ani tin haibaka hian indo pui panhina khan atop lampanga Germany sipai te khan hetianga hmeichhiate pawngsual na hi anasa hle ni ti historian ta chuan anziakani antia indo pui panhina hunlayang mai khan Russian sipai te hian tuna hian Ukraine hmeichhiate laka hian chet an thota niin alangani antibok United Nations Human Rights Council chuan he pawngsual na thu hi soilang chialo masela Ukraine ramchunga hian mihring te digna chanvo human right bo chiat na lian tak mai athleng meka hei hi kandem tak zatani tin thuchah nimin khan an siama he thutluk na an siam na hian Eritrea ramchein Russia hi atrana ramsam thumle panni chuan Russia hian human right chu abo chenge ani tin vote an pea on lambik nei lo tuilai rapading ho anom lea chungta chu Russia China Cuba le Venezuela te ani heibaka hian US Secretary of State Antony Blinken chuan thuchah asiama heta hian NATO chu Russia nena indo turin ain peyani atia mase Ukraine ramchunga Russia do tura kepen lu chu antum lo niin asoya NATO member ram sang tele European Union member ram sang ta chu Russia hian an border kanin in chikhat po aron dailu tani chuan NATO hi Russia do tur hian engtiklai point ain peirang toni atibok Ukraine Russian sipai ten indona an kalpui dan hi Arab thak tak zat toa mipui ten an turna satbaka hetianga pawngsual na ta hi athleng tak tak ani chuan khovela pawngsual na nunrong tak mai Russian sipai ta hian an kalpui tina ania international law an bochia UN Security Council in resolution alosiam to po an bochia tina anidona hei hi finfiana awm thaini chuan engtiangin nge khovel hian malak zuyang tiro chu ilo thlir jal phot mai teang Rainbow Mizo Channel thlir tu zawng te kan channel la subscribe lo inom chuan lo subscribe thau turin kan som bok cheu ani